Awle hei channel te ka rawn siam ve rawih mai a, ih depression nei te tana mi pakhat tal pawhina hlawkna an lo hmuh theihna a nih beiseiin ih kan rawn siam ka rawn siam ve rawih mai a ni a, depression te anxiety te anxiety hi ka neih tih hi ka inhre ngai lo a chuan. Nikum hmasa khan typhoid in ka na a, ka chau em em a ih damdawi inah vawi tam tak kan kal a, amaherawh chu typhoid a ni tih kha kan hre mai lo a ni. Tichuanin khatia kan chau em em kha ih chau em em mai kha ka kut te kha a rawn khawng a ni, ka kut hmawr kha a rawn hik a, tichuanin. Ih, a tir berah chuan ka kut hi a rawn hik a, a hik chho a, khawng ang deuh te khan a rawn awm a ni. Tichuanin khatia ka chau kha hlauhthawnna khan min man a, tichuan ka tukhum lam te kha a rawn hik a ni. Ih, kha kha damdawiinah kan kal kan kal a, ih a a tawpah phei chuanin ih doctor te khan in admit turin min ti a, kan in admit a, typhoid a ni tih kha kan hrechhuak ta a. Nimahsela tikhan tam takin damdawiin atang chuan kan chhuak leh a, mahse ka chhuah hnu pawh khanin ih eng nge ni damdawi te kan lo ei nasa bawk nen taksa a lo chak lo a, ho te te eng emaw ih dam a chhuak ni mah ila a effect te a la awm a, khang avang te pawh khanin ih hlauhthawnna kha eng emaw hlekah khan a rawn awm ta a ni. Thla khat vel a liam hnu pawh khan ka kut te kha khawng tur ang mai khan a rawn awm leh thin a, chuanin tikhan damdawi inah te kan in entir a, eng eng ber eng nge a chhan leh avang tih te kan in entir a, ih keimah leh keimah kha ka zia awm te pawn ka hria a ni. Nimahsela thla te an ral leh a. Thla hnih thum te an ral leh pawh khanin ih keimah kha tlai lam thim thet thet dawn khan ka thaw te kha rawn hah leh a, tlai lam dar nga dar ruk vel a nih hian ka thaw te hi rawn hah chho leh thin a ni. Tichuanin keimah kha ih khatia ka thawn hah te khan ka ngawi vang vang a, pawnah te kan chhuak a, boruak te kan hip a, ah umm tichuanin ni khat chu ka fanu hi. Damdawi inah khua sika thisen test turin Civil Hospital ah kan kal a ni. Chu chuanin keimah hian lehkha ka lo va la hmasa a, ani hi a rawn kal dawn a. Chu chuan ka lu kha hai ta tlat mai a ni. Lu hai han tih khan vir mup mup ang kha a ni lo. Ka dai lai apiang kha a khuar ang a, hei su dulh dulh ang khan ka hria a. Tichuanin OPD lehkha tunhma ka inentirna, medicine a ka inentirna lehkha kha ka lo ak hlauh mai a. Chu chu ih ka luhpui rawih mai a ni. Ih Doctor Zothantluanga hi lo thu hlauh mai a, chu chuanin ka mang ang khan kan lut kha lo thu teh a tia, ka awm dan te kha min zawt a ni. I thin te phu dup dup thin em? a tia, ih thi mai thei tur ang te hian i inhria em te min ti a. Tichuanin anxiety i nei a, anxiety damdawi ka chu ang che min ti a, chu chu anxiety ka nei tih ka hriat chhuahna. a ni a, ih a hnuah te pawh damdawi te pawh ka ei hnuah te pawh tha a ka inhriat hnuah te pawh ih LRM te pawh kan pan leh a, thawk hah ih tlai lam a lo nih hian a zual thin a ni, a chhan chu ih anxiety hi keima hmuh dan leh hriat danah chuan tun hma a chhungkaw background eng nge kan hun kal tawh. Atang a intan thin rilru hahna nasa lutuk atang a intan niin ka hria a, khatih hun lai khan rilru hahna em em pawh ka va nei hran lo, amaherawh chu ih khang kan hun kal tawh atanga ih rilru hah lutuk a mihring kan lo sei len te, kan chhungkua ina a zir loh avanga ih. Kan rilru hahna kha mi rawn in up nasa lutuk rawn chhuak atanga anxiety te hi rawn chhuak niin ka hria a, ih keimah ah chuan a damna bera ka hriat chu ih mahni intih thawven luih te, tawngtai te, tin a bakah engtinge ka sawi ang umm mahni intih thawven luih te, tawngtai te ih. Zan mut tam hi a tha berin ka hria a, zan mut tam hi anxiety ah chuanin a ngeih berin ka hria a keimah ah chuan zan ka mut tlem apiangin ka mut tlem zan khan chhuak kher lo mahse ih zan hnih zan thumna ah te Ih ka anxiety kha rawn chhuak thin a ni. Tin tunlai ngei pawh hian a nasa em em a, eng emaw na ka nei a, tunah pawh hianin ih hemi video ka siam lai ngei pawh hianin pumpui lawng hrik nei min tia. Ih khami ka hriat chhuah hma te khan ka pum nuam lo chaw te kan helh a, ih khang zawng zawngah te pawh khanin hlauhthawnna nasa takin min man thin a ni. A chhan chu heng zawng zawng te hi kha anxiety hnathawh kha a ni thin a, ih tiang lo tuar ve anxiety lo tuar ve te ih khang te tan khanin tun hunah hian thiam lo chung chungin ka rawn sawi ve a, umm midangte tana pakhat tal pawhin a in lo hlawkpui theihna a nih theihna turin ih anxiety avang hian ih hlauhthawnna nasa lutuk avang te hian kut te a kawm thei a ni ih lu hik mup mup te pawh a awm thei a ni tin eng nge ni anxiety nei ho reng reng chu eng emaw hlekah hian kan phi buai a tin tun hma chuan mood off te hi ka nei ngai lo va tin hemi anxiety ka nei atang hian ka period te engkim hi a buai vek a ni. Amaherawh chu theih tawp chu amahni inhnem a, anxiety ka nei a ni tih hi kan pawm thiam a ngai em em a ni. Anxiety kan nei a ni tih kan pawm thiam loh chuan kan hrehawm keimahni kha hlauhna hlirin kan khat a, a chhuah khan kan hlau lo tihna a ni lo, kan hlau hlauhna hlirin min man a ni. Natna vang kher pawh a ni lo, chhungkuaah thil eng emaw deuh lo thleng se, Ih fate ah pawh dam lohna chhe te pawh lo thleng se ih khang khanin min man vek mai ni. Chuvang chuanin ih anxiety hnathawh dan hi a vei ve lo te chuanin ih ih doctor Hrikiman ih mahni inkhawngaihna vang a ni a tih hi ka pawm mahse ih mahni inkhawngaihna chu khawi atanga lo chhuak nge tih hi kan hriat a pawimawh em em a, mahni inkhawngaihna Chu kan hun kal tawh a, thil hrehawm tam tak kan tawrh te khan mahni rilru ah intihhlum duhna te pu kher lo mah ila ih harsatna tam tak rilru hahna tam takin a min lo buan tawhna khan anxiety kha min lo neih tir thei a ni. Chuvang chuanin umm Mahni inkhawngaihna vang chu ti mah sela, ih mahni inkhawngaih loh pawh tum ila, kha kha kan neih tawh chuan ih engtin nge ka tih ang, eng nge hun eng emaw deuh hlek thil ho te ah pawh kan phi buai nghal zel mai a ni. Chuvang chuanin anxiety nei te tana damna tha nia keimah a ka hriat ve em em chu hun awl neih loh te ih hun awl neih loh te hi a tha a, tin A hmasa berah chuanin zan mut tam hi a tha em em a ni. Zan mut tam hianin anxiety tan zan kan mut that chuan pumpui pum tan te pawh a lo tha a. Pum anxiety nei hian pumna hi ih pumpui tha lo hi kan nei tlangpui a, pum hi rilru a hah a, ih rilru a hah chuanin pum hi a nghawng nasa em em mai a. Chuvang chuanin anxiety nei tan chuanin pum enkawl that a, zan mut that a, ei leh in ei that te Heng zawng zawng hi a pawimawh em em a, keima tawn hriat ngei a nih avangin ka rawn sawi ve a ni. Ih ka video lo en tu te in za vai a, ih in lo hlawkpui ngei ka beisei bawk e, ka lawm e.